mal som na dai phim thlir tu zong zong te chi bai ve kule athian tu thiang lim chiarin longai thlang jopa bunga chang rup le chang sari tuarna hi vai vut ata lo chuak ani lova buaina po hi le tanga lo to chuak ani hek lo buai turin mi hring hi alo piang ani zo meisi chunglama a chho angin a thu kan chiarte kan zata nalpan mamin som sak theu ro se tuarna hi engwangin nge alo oma buaina po chu engwangin nge alo om chu tiang buaina le torna chu enge om na chan tunge om tir tu genesis bung khat le bung ni kan en chuan pathianin khovel asiam khan thafam kimin asiama pathianin athil siam ta chu a enangai te tha ati ema ti thu kan hmu ani ma se tu na kha kan ron chiar tak ang khan ka ron chiar tak ang khan chu pabu kan enero chuan tuarna hi vai vu ta tanga lo to chuak ani lo zia le buai turin mi hring te hi kan lo piang chuak jok mai ani ti thu kan hmu ani chu wangin khovela mi hring te kan lo pian chhuah to hi chuan buai turin kan lo piang ani top mai chu atir ko te bung som pali chang som pani kan chiar chuan hre om tam tak tuara pathian ram kan lu tur thu kan hmu ani ti chuan thupuan bung ni chang som te kan en le chuan thi thlengin rin omin lo om ro ti chuan nun nalal khum ka peng che ti ani le a thi thlenga pathian ta na rin om taka kan om angai ani ti chuan marka bung ria chang som thum pali kan chiar le chuan tu po in mizui adu chuan ma ni hriom poisa lovin nitin across pu in minzui ro se ti ania pathianin khovel asiam khan thafam kimin asiam ti kan hre sia matinga chu tianga pathiania khovel chu thafam kim asiam sia asiam si chuan ngatinge heng buaina har satna torna sang sang te hi alo om mai si le enge chan isaya bung som pali chang som ni pani le ezekiel bung som ni paria chang som pasari te kan chiar chuan heng buaina har satna mang an na ti sang sang thlentir tu bul ber chu diabola ani ti chiang takin kan hre thei ome adama bo chiat na awangin he khovel hi anin pathian an chia adon to miau awangin mihring lo puang chuak to phot hi chuan buaina heng har satna nat na chi sang sang te hi mi tu ma hianin kan pum pel thei lawani kan zawai mai hian ate ber atang alian ber thleng hian he khovel hian pathian an chia a phur to miau wangin chuwang chuanin ma ni to ka phurit phur kan nei theu mai ani chu kan phurit phur chu galatia bung ruk changa chuan mi tu te mai po hianin ma ni phur theu kan phur tur thu min ko hmuwa chu wang chuanin kan nupui fanau te kan tu le fa te kan hmangai em te po ni se kha mi te phur kha i kan va phur sak theilo kan va chhok jang khai sak theilo ani ani taka chuanin ma ni phur po hi i krista tel lo chuan kan phur zo lo theu chuani hi ma se mathaya bung som pakhat chang som ni pariat ni kwale som thum hi lo chiar le taila
nang ni thok rim le phur rit phur zong zong te u ka hne na local ula keiman ka chop ti rang cheu ka ngong kol ba tu la ka hne na zir ro u thu hnuai rol le ril ruwa in ngai tlom tak ka ni hi ti chuan in tharau tam chawna in huang ka ngong kol chu anuama ka phur pok azang ani atia he ko vela hian kan lalpa Isua Krista kha aron chen ve miau awangin kan hre om tor ang te hi aron tuar ve ani chu wang chuanin chung hre om tor tu te har sat na rang tok tu te hne na chuanin i ka hne na local ula min ron pan ula i ka ngong kol hi ron ba tu la i ti chuanin i phur rit in rit phur ta chu i zang takin ka chhok zang khai sak don che u nia ti in min lo cha ni chu wang chuan nang le ke hian kan ti ve thei to kom chun chu kan ni nang ang kan tlin lo nang ang kan fel lo nang ang hian Isua nen pan top mai hi kan ti thei tok chu ani mai e a thu kan chiar te kan ti rik te kan zata nal pan man som sak theu ro se